Mihring tenun hi du thlanna le thutluk nei na khatani bermai ni tin du kan thlangin thutluk na kan siam rengalo ni thutluk na siam suala wangin ni khathua kan nuna chevek thei he wang hen thutluk na siam he poimo mema du thlanna dik kan siam thei nan pathian in chiale thra hriat na tur thuak thatak min pe a kan hmang tangkai turani Christian nau pang le vantir ko ti tingai nom tak chiar teang khuvela hian thil sual le thalo atam toro puisia Christian nau pangte ta na poimo le hriat tur min thil them vantir ko Shiltheye chile thakhian na pek in ni angin thil eng po in ti mangun taka ngai tu masak thiam na hi in ma mo hle in ka hria avamak te dei ve ka be sei lo lam dei se min thil fia deuh them vantir ko thil hengai tu chian masak lo chuan thutluk na dik lo siam ol emema chu chuan mi hring nun ati chhrin mi pakhat po khan ngai tu chiang masalovin meche pakhat pong sual ringota adam chung lung in na tan pha apoyasin ngai tu na mong thiam te ro chuan thutluk na dik an siama nun kong dik an zo hrin ka thla thiame thil eng po kan ti ma uluk ta ngai tu chian masaka lo poimo hle mai entina dang min thil bel them vantir ko tereng mai entina tlem kan soi belange I thian ten mei zial zu turte zu in turte dot soi turte mi thil ru turte in sual turte internet a sarwak thalak le zamo video en turte le thil thalo dang ti turan som ti suan ngun takin ngai tu masang thil thange thalo ti ngai tu chen nuwa thutlung na isiam chawang I hrethiamem ka hrethiame ka pa chuan zu rui thina mei zial zu boka kalen huna atiang ti ve mai te galo chak thina sikula po ka thian ten test nei chang te hian an ton thina ma kan hu tha thei sia zirtir tu te fak an loa en ton ve te ka chak thina ani khopang ta hrethiam tuk che ma se ka soi to ang khan an tianga iti ve main an thil ti hi thil thange thalo ti ngai tu masanga thutlung nei siam chawang thil dik lo ni hriat chuan chak om vio ma se ti du mi asu thian te anga ve te ka chak thina thian ka ngai na bok sia min kom du lo pal te ka hlau bok sia engting nge ka tiang vantir ko thian te hian hlua abik takin thian tha te phei chuan hlule zual amai ro chu thian te anga ve zel tu ti na ni lo thian te thu om hi ngai tu an man lo wang ani an nung chang le thil ti te yenanga a that lo chuan kom to lo tur thutluk na siam mai tur inung chang an ti kholo mayang hei nge hi Christian no pangten tun lai kan mo em chu lo ni hi kalom hle mai vantir ko ke po kalome hei shreng la nun hi thutluk na hli na khata thutluk na reng siam mai ni suani se kan sande sikul zirtir tu ni se kan pastor ni se ka pa ni se kanu ni se engtin nge thutluk na asiamang le ti ngai tu ma sa thin don nia duam wang ping that aya sum thang jok puitling an tam zia kanu le pa le soi ka hrefowa du than sual wanga h ve tam zia le zu le muam than wanga cancer ve tam zia te po an soi thina thutluk na an siam dik lo wanga ni ti hrethiam che du than na siam thiam tak mi kalo tum don nia mang tha phut o vantir ko mang tha le Christian no pangfel